Kan Pa Vana mi tih thupui hmanga Reverend Hrangthanfela sermon ziak ka rawn chhiar chhuak ange. Chhiar tur Mathaia bungruk changkua. Chutichuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa Vana mi i hming zahawm rawh se. Thuhma, sakhaw hrang hrangin tawngtai dan bik an nei theuh va, keini Kristiante pawh hian tawngtai dan bik amah Lal Isua ngeiin min zirtir Lal tawngtaina kan nei ve. Lal tawngtaina hian min zirtir hmasak ber chu mahni maiin kan tawngtai lo tih hi a ni ang. Kan chham hmasak ber chu kan Pa vana mi tih a ni. Lal tawngtainaah hian a hmasa bera hi kan chian hmasak ber tur chu a ni. Kan Pa vana mi tia i tawngtai hian mahni chauhin i tawngtai lo tih i hriat chian phawt a ngai. Ka tih hi Lal tawngtainaah hian a awm lo hrim hrim. Kan tih a ni zel. Hei hian a sawi chian em em mai chu kei chauh emaw nangmah chauh emaw hi Pathian hnena thu pawimawh thlentu nei awm chhun kan ni lo tih hi a ni. Kan kan tih avangin huhovin Pathian fa midangte nen kan awm ho a ni. Pathian kan biak hian mahni pawimawh chauh ngaihtuah, mahni hmasial rana tawngtai a awl hle a. Mahse, Lal Isua'n kan Pa vana mi tia bul tan tura min tih hian keimahni chauh hi buaina nei kan ni lo va, khawvela ringtu kan unau tam tak buaina leh manganna neite zinga mi kan ni ve mai a ni tih a ti chiang a ni. Rinnaah kan unau mangang tak tak, an manganna pawh kan manganna aia nep bik chuang lo an tam hle ang. Tin, he tawngtaina hmanga i tawngtai hian i tawngtaina in a huam zau a huam zau zia leh len zia a lang bawk. Kohhran ten kan Pa vana mi tia kan tawngtai hian mahni harsatna leh phurrit chauh ngaihtuahna a lo tawp a. Pathian chhungte zinga mi kan nih angin kan harsatna leh manganna te, kan hrehawmna leh thawpikna te kan inṭawm ho ta zawk. Chu Pathian chhungte nihna chu tisa a inlaichinna aia thuk zawk, Lal Isua thisen zara piantharna kan chan atanga lo awm thei chauh a ni. Tin, Pathian hi Pa, Father, anga koh theih a pawimawh hle tih a lang nghal bawk. Genesis bung thum hnih ruk. Mi zawng zawng hi Pathianin min hmangaih vek na chungin Pathian fa leh fa lo chu an danglam ngei a ni. Hindu leh Buddhist te pawhin tawngtai dan an nei hrang a, keini Kristian te Pathian fa te pawhin Lal tawngtaina hi kan tawngtaina bik a ni. Van leh lei. Kan pa kan tih hian vanah min hmangaihtu leh min ngaihventu pa kan nei tih kan pawm zia a lang. Leia kan pa ten an fate min hmangaih ang bawkin chu aia nasain vana kan pa chuan min hmangaih a, min ngaihven a ni. Kan fate aw leh midang aw te hi Nu leh pa te hian kan thliar hrang awlsam thei hle mai. Fate chuan fate an nih angin an nu leh pa te be turin chanvo an nei hrim hrim a, appointment lak chiam a ngai lo. Ka fate be turin emaw, annin min be turin emaw hun ruat hranpa neih a ngai lo va. Min mamawh hunah min ko thei a, kei pawhin ka duh hunah ka ko mai thei a ni. Chutiang chu pa fa inlaichinna a ni. Vana kan Pa Pathian pawh Vana arsi nuaih chuang enkawl leh khawvela mihring nuaih sang rual fe enkawl chung hian kan koh apianga min ngaihven turin hun a nei reng a, kan mamawh min ngaihtuah sak turin a hman reng a ni. Kan ngaihtuah leh tur chu vana mi tih hi a ni leh a, hei hi mi tam tak rilru tibuaitu a ni mai awm e. Keini chu leia awm Pathian chu van sang taka awm tur ang leh kan inkar hi hla tak tur, arsi piah rama Pathian han be pawp tur anga suangtuah a awl hle. Mahse chu chu Lal Isua sawi tum a nih a rinawm lo. Vanin a kawh tum nia lang zawk chu thuneihna, lalna leh rorelna hmun a ni. Keini hi khawvel arsi bawr chhiar sen loh zinga pakhat thlasik kawnga awm ve han khaikhina sawi tham loh khawpa tea awm kan ni a. Chuvangin leiah kan awm kan tih hian dinhmun hnuaihnung zawk, chak lo zawk leh tanpui ngai zawk dinhmun atangin kan tawngtai tihna a ni. Tichuan, kan Pa vana mi kan tih hian Pathian chu thuneitu zawk leh chungnung zawk min tanpui theitu a nih pawmin kan tawngtai tihna a ni. Pathian kan hriat dan tur. Rinhlelh rual lovin Lal tawngtaina a a laipui chu Pa tih tak tih tak hi a ni. Thuthlung hluiah hian Pathian hi mimal taka Pa anga lam hi a awm mang lova, Israel hnam pumpui huapa sawi a ni thin. Thuthlung tharah ve thung chuan Isua'n Pathian hi Pa anga a koh hi hmun sawmruk laiah kan hmu ve thung a. Pathian Pa anga a inpuanna hi Lal Isua khawvela a lo kal nen a inzawm tlat a ni. Thuthlung hlui hunah mimal tin tan Pa a lo ni lo tihna ni lovin, Isua Krista rinna zarah mi tu pawhin Pathian hi Pa angin kan ko thei a ni. Pa in a kawh tum ni thei awm thil pathum sawi kai ila. Pakhatnaah chuan engkim bulpui, a to bul nihna kengtu a ni. Changkhat hla Doxology kan sak thinah khan Pathianin thatin min vur thin, Praise God from whom all blessings flow tih a nih kha. Tin, Bible-ah amah ngei chu engkim hnena nunna te, thawkna te leh thil zawng zawng te petu a ni zawk e tih kan hmu bawk. Tirhkohte thiltih 70 25 ah. Pahnihna ah chuan fate chunga thuneihna hi a ni. Thil engkim chunga hmalatu ber a ni. Ani chu kan pa a ni a, keini erawh chu a fate kan nih avangin kan duh dan ni lovin a duh dan chu a ding chang zawk tur a ni. Pathian hi hmangaihna a khat a nih avang ngawtin kan duh dan dana hruaikawi tum chi a ni lo. A duh anga min enkawl turin Pa in a neih, rights, a nei a ni. Vana awm a nih avangin kan duh zawng a nih kher loh pawhin a duh danin thil a ti thiang a. Tom Wells-a'n a sawi angin, natna leh dinhmun khirh tak min pe mai thei. Chutiang a lo nih pawhin fa sual takte angin kan lo khawsa mai tur a ni lo vang. A pathumnaah chuan pa in a kawh tum hlu tak mai chu englai pawha ngilnei tak leh Dawhthei taka fate min enkawltu a nihna hi a ni. Hebrai tawnga Hesed, Khesed, tia lam tur a ni awm e. Hi Tawp chin nei lo leh danglam ngai lo hmangaihna sawina a ni a. Mizo Bible hmun tam takah, hmun tam zawkah ngilneihna tia lehlin a ni. Psalm 63 chang thum, 69 60. leh a dang ah te. A fate chunga Pathian hmangaihna rinawm tak danglam mai mai ngai lo sawina a ni. Engtianga kan lo khawloh palh emaw, eng anga nasa a kan lo che chhia emaw, eng anga nasa a humsual kan lo dai emaw pawh a, kan lo dai emaw pawh a, a fate min hmangaih tlatna sawina a ni. Vana kan pa hi englai mah a a mite hlamchhiah mai mai ngai lotu a ni a, a fate hi amah leh amah avang ngawtin min hmangaih bur mai a ni. A hnen atanga hla taka kan lo awm palh pawhin min hmangaih a, hnung kan chhawn khum chung pawhin min hmangaih tho va. A dan leh a thupekte zawm lova kan duh duh a kan khawsak leh kan nuam tih zawng hlir kan ngaihtuah chung pawhin min hmangaih reng a, amah mamawh lo ang hial a Kan khawsak chang leh kan tlanbosan hial chang pawhin min um zui a, kan bihruksan pawhin min zawng hmu zel zawk a, amah ngaisa a chil kan chhak khum hial pawhin kan pa vana mi chuan hmel hlim lo chuang lovin Ka hmangaih miau che alawm min ti a, chu chu a ni hmangaihna rinawm kan Mizo Bible-in ngilneihna a tih chu ni. Chutiang chu a ni vana kan pa in min hmangaih dan chu ni. Kan hmu emaw hmu lo emaw, kan hria emaw hre lo emaw, kan bulah a awm tih kan hriat loh hial chang pawhin vana kan pa hian a fate hi min hmangaih reng. Chu hmangaihna chuan kan hlauhna min hnehsak a, ṭahna ruamah hlimna min pe a, kan mamawh min phuhruksak ṭhin a. Chu hmangaihna avang vek chuan Kan duh duh a, kan tlat min phal sak a. A hnen atanga kan tlan bo va, ram hla tak atanga kan kir leh pawhin rilru hnual chuang hauh lovin min lo kuangkuah leh thin. Pa hmangaihna hriat chian. Kan pa vana mi min hmangaihna nasat zia kan hriat chian chuan vah bo san zawng leh a hel zawnga khawsak hi a rem hlei thei tawh lo. Miin Lalpa hmangaihna a hriat chian chuan a vah bosan thei lo va, a hmangaihtu hmangaih a hmangaihtu hmangaih let ve chu a tih tur niin a hria a, a pa duhzawng tih chu nuam a ti ber ta thin a ni. A pa duh loh zawnga awm a, eng emaw changa a pa rilru a tihnat palh pawhin ngaihdam dilin a hnenah a tlu lut vat thin a, a pa duhzawng a tih fo theih nan tanpui a dil thin. Engtiang pawhin eng dinhmunah pawh a pa in a enkawlin a ngaihven reng tih a hriat avangin thlamuang takin a awm thei thin a ni. Aw, hmangaihna min thlah lotu, nangmahah ka thla chau a chawl, ka pe kir che ka nun bat chu, tin i thuknaah a luang ang, ngahin a khat zual ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.